Lalpa, zainah hian chibei kan buk leh a che. Ropui leh chawimawina nei la, thunena zawng zawng inbel la, i chhiah loh te Lalpa min ther leh la, nangmah min siam thar leh la, Khawngaih takin Lalpa min din thar leh ang che. I thu kan chhiar tur te, kan sawi tur te nangin mal min sawmsak leh turin kan Lalpa Isu Krista min rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan chhiar anga YouTube lama lo thlir tu te kha lo inkeu leh ula, a thei ang angin Pathian kan fakin kan chawi mawi leh dawn a ni. Le Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Jeremiah Chanchin tha lam a lang deuh hlek na chuan Mara chu chanchin hlui lamah hian kan let dawn dawr a ni. Jeremia bung 33 chang thumna atangin ka chhiar anga remchang lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Mi au la ka chhang ang che. Thil thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka hriat tir ang che. Israel Pathian chuan. Israel Pathian, Israel Pathian Lalpa chuan he khawpui in te hi Juda lal inah te khandaih leh khandaih leh lei leh lei chhun pawn te lakah venna a siam tur siam tura an siam tura an thiah chhiat chungchang thu ah chuan tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar te Lalpan kan Satan mal min sawmsak rawh se. Ka chhiar chhan tak chu thupuiah mi au la ka chhang ang che tih kan hmang dawn a ni. Lal Isua, Lal Isua Krista kan tana inpekna ka ngaihtuah thin a, keipawh ka dam that lai, Leh ka vang lai ni han ti ve khang lang ila, Lalpa rawngbâwl hun kan hman lai te kan dawn kir thin a, kan chhui kir thin a, lung a leng hle mai. Zaina Lalpa tan kha ti taka ka lo inpekna te, tawngtai chawhmei kan beihna te zawng zawng kan ngaihtuah a, Lalpa rawn kan bawl lai hun te ka ngaihtuah khan ka rilru a thar hle a, hei zain ka unaunu, Ka rawngbâwl pui, kan rawngbâwlna kan min support em em tu nen a intawng hlauh mai a. Ka unau ka cousin ni mah se, ka unau nu mah ni sela, unau kan ṭang rual ve em em a, tumah kan ngai bik lo va, kan tui ve em em a, kan phak tawkah khan. Chutiang chuan unau te pawh hi rawngbâwlna kawngah kan in support a, kan ṭan rual chuan a nuam ṭhin a ni. Lal Isuan a ti a, min au la, Bible chuan ti a, mi au la ka chhang ang che. Thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. A tha hle mai. Van lampang chanchin te keini mimawl chuan kan hrefiah zo lo a ni tilo. Mahse Lalpa kan au a kan rawn chuan min hrilh dawn a ni tih kha a chiang em em mai a. Tunah pawh kan ram chu ti a nia, Covid avangin kan buai em em a. Pathian hi kan au a thinlung tak zet a kan au chuan he Covid atanga kan himna tur leh damdawi pawhin min hrilh hre em em ang ka ring tlat a ni. Chuan Pathian hi kan beisei hi ngai a mahse kan beisei dan hi kan beisei dan a nuam chinah Pathian kan zui a, a hrawm tawrhna chinah kan zui leh ngam lo ni. Tawngtaiah pawh hian Tawngtai liam puat a awm a, tih tak zeta Pathian biaka chi bei buk hi a awm bawk a, chi tiin a kal a ni. A tha lam zar leh a chhe lam zar kawng zawi a awm ve bawk a. Keini ai hian ringlotu kan tih te, Pathian an biak hian an tak zawk daih a ni, an Pathian an biak hian. Mahse kei chu kan Pathian be tur hian maw kan peih lo reng reng. A phawvuakah Kristian ni em? Rui chhe deuh pawh khan aw ni e maw? Helai drugs addict pawh tawh ila Pathian hi aw ni e. Kristian ni em? Aw Kristian ka ni e. Kristian kan inti a, Kristian ve lo tanin Kristian nih a chak awm awm lo thin ka ti thin. A chhan chu kan nunah hian a lang lo a, Pathian kan biak lah hian a hming a mawi hian kan bia a, hlo dal ah chauh hian kan bia maw tih tura Pathian hi chibei kan buk thin a. Lalrawng ka bawlna kawng min dal tu hrang hrang ka awm thin, a awm thin. Mahse mittui tla chung pawn kan ti tur a ni. Kan kal zel ang. Kan rah chin apiang Lalpa ram in kan pen chhuak zel ang. Zainah pawh hian he ram hian a mamawh ber chu Pathian, khawvel hian Pathian hi awm a ni tih an hriat hian Corona virus hi a leng a tawh. Tuin nge ti dam thei le? Kan Pathian, Kristian te Pathian chauh hi a thil tih theihna neitu a nih zia a lantir hlein ka hria. Corona vanga thih kan hlau a tiru, kan inkhung hrang a. Mahse sual ti lo tura inkhung ve chu kan thei leh thak si lo a nih chu. Corona kai lau tak anga kan inkhua kan fimkhur ang hian khawtlang leh sawrkharin an tih ang hian dikna hian kan ram i rorel sela a keimahni ngei pawh sual ti lo turin kan thinlung hi Lalpa lamah khung tlat ila sual lamah rilru i dah lo i chhuah zalen lo ila kan him mai tur hi nia. Amah chu ka chutiang zawng loin tunah chuan kan Mizo culture a bo kan ti dawn nge? A ti hlei thei tawh lova, a bo em chun lova. Mithi vuina pawh tun hma kal huk a rem tawh lova, tunah chuan thenawm te pawh an inlet pawh an inchibei pawh a rem tawh lo a ni tiru. Mahni kan thianpa kan thianpa hi tia inchibeng te ngawrh inchibei lo mai ang ka tia, ah sipei takin inchibeng ka ti ka salute deuh thak a ti hian la deuh atang khan a tha mai ka tia tiang kha tunlai chuan. Chuvang tunah hian chuan Lalpai kan zawn a ngai a, ka Bible chu lawm pu zawm pui la, ta tuar chu tuar pui hlim chu hlim pui ru tih a tuar chu tuar pui ru tihna takah khan maw kan tuar puina pawh kan ti lang tha ngam tawh lo tunlaiah chuan Pathian thusawi a lo thleng ding mek zel a, Lalpa ringtute chuan an thil hriat ngai lo van lam chanchin te an hria a, Krista hmangin a dawng ngai lo chuan Krista hmangin chu a lo dawng thar leh ta thin a ni chunga leh a va ropui tak em. Kan nun hi a ruak ngawih ngawih a, kan nun ruak lah khat tu tan Lalpai kan thlan hi a ngai a, Lalpai kan auh tak zet a ngai a, tunah i awm ang khan thian te zara tawngtai dam tum kan tam ta deuhin ka hria. Mahni hian kan be thei a, kan thinlung chu Pathian in a ni ka tih tawh fo thin kha, Zenan Pathian in chu keimahni kan ni, chuvang chuan chu Pathiana Lalpa chen thein tur chuan tunge pawimawh ta le, nangmah hei pawimawh nih chu mawle. Vei khat chu rawngbawlin kan kal a, kan rawngbâwl lai chuan ah kan thianpa pakhat hi pui ve khawp mai a, a hming chu ka sawi lo a boral tawh a. Rawng kan bawl ho zau maw ka tih reng lai khan light hi eng a ka va melh thin a, a lo chi leh dat dat thin a, eng nge maw tih aw ka ti a. A tawp chuan puan chu ka va keu ta thut mai a, la ve tel lo ziak char char mai a hmang eng thu kha maw rawngbâwlna karah khan pui dun asin keini rawngbâwl a khaw. Tah chuan lawm. Thianpa ka ti e ka tih tah chuan ka rilru a lo lang ta. Bu lem luh bu tak chu to za rawh se kan zingah pawh khan a rawngbawla kal zawng zawng kha vanram kan lut vek dawn lo a, Pathian thlan pawh kha lo pawh kha mihring mihrinna phura rawngbâwl sakeh pawh an lo awm ve kha ni thei tho a, ka dem chuang lo a. Bible in sawi tlat bu lem chu to za rawh se. Tah chuan kan pui rem rem khawp maw keini team ho kha chu kan han bethel leh ti ka nih chu. A in bethel a an tawngtai thak thak mai a. Tah chuan kan tawngtai rei deuh, kan tawngtai ke chhak deuh lek a ka tawngtai a, pa chu thlang deuh lek a tawngtai a, midang kha chhak an kal a ṭi khuan a hei ṭik chu kan hria ka han ram hian hruap hruap ṭhin a. Ta kan tawngtai ka pate fapa i tawngtai tun ka chhak ah an chho a, tah chuan kan ṭhianpa pakhat chuan a tawngtai loh loh lai chuan ka nau sawi tho nia. Ka nuih hi za khawp mai a, tah chuan ka tawngtai zo ka haw keimah ka thu vat mai lungpui lian deuh mai a tah chuan khua atanga kem hnih vel a ka kem tih pawh tling lo kem chan ve vel nia tah chuan kan tawngtai thin a ni. Tah chuan kan ṭih khuan a nia. Tah chuan a lo chhuk thla thianpa chu mam a tih ang lo tak tak a ni eng a ti nge a tawngtai tui ve se tih a tawngtai a tawngtai kha tih buai ka hlau si ka han tlan chho a ka han kal ve a ṭikna kha a rah rik loh theih ka rap ri a a tawngtai loh laiin kal hla lutuk chu a remsang ka hlau a nia lo tia tawngtai lai pawh an lo hlau tho mai Bethel lai khan khatiang kha kan lo ni ve palh lo ang tawngtai na Pathian pawl tak tak chuan a dik khawp mai hlauhna te a thleng thin a nih chu mawle. Lalpa rawn ka bawl tak tak lah khan a min chim buai tuin tam khawp mai a, a chhia chhia khan kan lak ve phian a, a kan kal a, kan tawngtai chaw ngei tawngtai te kan han bei map map a Pathian min hmang, Pathian min hman lai tak hian sual i lo che thin a, chu chu rawn Pathian i hnaih lai tak khan sual chu nangmah rin lelna chhum te lo zing ang a, harsatna leh mang an te lo thleng ang a, i fanu i fapa i nu leh i pa nangmah chungah ngei pawh natna pawh a thleng mai theih. Tah chuan maw kan tih ṭak ṭak ngai a ni. Tah chuan kan ṭawngṭaina kan neih zo chu kan haw a, kin tiam ve a ni chu. Lalpa, Zainain kan inah ka ṭawngṭai loh chuan i van tirh kawt hmaiah thu ka tiam e, ka han ti a. Thil tih theihna min peng che ka ti ve lak loh tawh sia. Kan haw inah kan haw chu ṭawngṭai tur kha ka hel khel mai. Ka unaunu chuan hrechiang kan din kan in awm dan chu hrechiang a, kan khawsak dan te pawh kha. Chuan ṭawngṭai dawn khan chuan chawn lo ei ṭhen an lo ei tawh a, a ṭhen an la ei si lo, ka intiam ve tawh sia. Ka ṭawngṭai dawn lo chuan va tih ka hmah ka intiam Lalpa ka ti ve tawh lak lo sia. Ka ṭawngṭai chuan kan en ṭhin ka zak deuh reuh bawk sia. An ei kham dawn tak ngial ka hria. A ka ei ve hma ni ngawi ru ka ṭawngṭai dawn a, in duh leh mai mi chhing, in duh leh mai mi chhing lo ula ka ti a. A ka thuh khan awi tha khawp mai a then kha chuan mai mi chhing a then chuan lo mai mi chhing lo reng bawk a, a then khan lo then ei lo a, tawngtai ve hmiah mai ni. Chutiang chuan thu kan tiam a, Lalpa tana kan din dawn chuan zak chung chung pawh kan tih hram hi a lo ngai thin a. Kan tawngtai tukah chuan ka nite manager chu min ko thla a, a khua kha a lo sik hluak mai a, min tawngtai teh ti ta phawng mai ta a, a han tawngtai erawh i ring tak tak em ka ti a, ring e, mi pawn an sawi thin i tawngtai a ka ring che ti a, keimah leh Pathian ring zawk rawh ka ti a ka tawngtai ta a. Tawngtai a mak ve khawp mai. Kan tawngtai kha hnu rei lo te ang khawsik chu reh ta mai a. Tah chuan a hnu lawkah chuan ka tawngtai nasa khawp mai a. Ka chhungte ka tawngtai kum nga ka tawngtai hnuah hian ka ni pasal pawn baptisma te lo chang a. Chu ka tawngtai pa ngei pawh chu ka ni tin awm pawh chu piangthar a tunah in rawngbawltu a ni tawh a ni. Chutiang chuan Lalpa kan dil kan beisei chuan kan hriat ngai loh thil hi a leh a lehlamah in a lo thlen tir thin a, thil inthup a a nghing thei lo anga, a danglam thei lo anga kan tih pawh i lo danglam thei khawp mai. Chuvang chuan nun Krista thil tih theihna hmang chhuak tun Lalpa nang leh kei min duh a ni. Aw unau, he khawvel hi muang kan ngai a muang lo a ni. A chang chuan a boral mek a, tun kan dinhmunah pawh Mizoram pawh lir engzah nge a nghing tawh? Tunah hian a nghing leh dawn nge dawn lo kan hre lo. Chuvang chuan keimahni tal hi kan inpeih a, van lampangah kan rilru kan a, kan mit kan len a, thil inthup leh kan hriat lo te kan lo hriat theih tun Lalpa i bel ang tiin kan insawm a ni. Lalpa bel hi a hman hla a nia. Kan Pathian a tha a, Israel te Pathian, Jakob-a Pathian, Isaka Pathian chu kan Pathian ngei kha lo ni. Chaka kan ngaih hian kan lo chak lo thin. Jakob-a khan Pathian a buan khan kan hre chiang khawp mai tirh. Thil inthup a hriat theih nan a nat a ngai tlat mai ni. Jakob-a chuan a Pathian chu a buan a buan a, an inbuan a buan a tawpah chuan a malpui ruh chu tih pelh sawl nih khan i chak e ti. Mi thlah rawh a ti. Mahse Jakob chuan tia tih kha, Mal mi sawm maw? Chu ka thlah lo ang che. Pathian kha thlah duh tlat lo. Malsawm theitu chu Pathian a u lak atanga him theihna awm chhun chu Jakob khan Pathian a tih hria. A tawpah chuan mal a sawm ta ngei ngei a nih kha. Dam lo mang ang maw harsa kan awm pawn, Lalpa, mal min sawm maw? Lo chu ka thlah lo ang che. Lalpa, ka zui zel. Lang che kan tih chiah hian lawm le, Lalpa in mal min lo sawm thin le. Thla lo Lalpa vuantu te, thla lo amah zuitu te nen thil ropui chu a hrilh thin a. Van lam thil te, khawvel lampang thil te, thil hmuh lawk thei te, hriat lawk thei te Lalpa'n a pe thin a ni chu le. Chu chu Lalpa ringtu te chan a ni. Chuvang chuan nangmah leh keimah pawhin chu chu kan chan a ni a. Ramhuai te kan lo hlau mai mai thin a, ramhuai te hlauh lo tur kan thunui awm a ni. Engkime thupe kan awi thin, Isua hnenah hlauh tur awm lo tih a ni a, kan hlau leh thin a, kan buai leh thin a ni. Chuvang chuan buaina a ni, buaina pasal laka pawh chhan chhuak ang che tih a ni. Buaina lo thlen pawn va ngaihtuah hnai a, I aw ngaihthlak ka duh Lalpa, i aw hriat ka duh ka Pa tia kan koh chiah hian min lo hriat tir min lo thlamuan leh mai thin a ni. Zainah pawhin kei pawh ka taksa a chak lo hle a, helai hmuna tawngtai tur leh a iti pa han dah tur pawh hian a zep miah lo chuan ka taksa a chak lo a ni. Na tu tuk leh maiah theatre a khawi leh tur ka nia. Chutiang chung pawh Lalpa ka bia nih chuan dam tha pang ti lum pang ti lum mahni ke pawh kal thei chuan Pathian nen lawmthu sawi tur in va ngah em tur Kan thlen chin ṭha Lalpa bet zel tur ka nia, hmasawn nu ngei thei tur chuan nang leh kei kan chak a ngai a ni. Chak tih chu hetiang a inziak a Bible chuan, Min ti chak tuah chuan engkim ka ti thei, tlei leh pual ṭa awm dan ka thiam ta, hosa rethei awm dan ka thiam ta. A va ropui em! Hosa awm dan kan thiam em? Rethei awm dan kan thiam em? Tlei leh pual rilṭam awm dan kan thiam em? Engkim kan khawsak danah hian Lalpa rawngbawltu ni tun Lalpa nang leh kei min sawm a, min ko a ni. Chuvang chuan ho i pen chhuak ang u. Kan kawng chu thim hle mahsela a ni min hruai zel ang. Thlipui leh harsatna tui phone te lo thlah lo hrangin chhumpui te lo zing thin mahsela kei chu ka kal zel dawn. Hmangaihna a phone vel mek. A ni, hmangaihna luang liam, Lalisua hmangaihna a luang liam mek a, Krista hmangaih nei, Lalisua Krista lo chuan himna leh lawmna i awm lo a ni. Lalisua chakna kan inngah chuan engkim ei dik thin e, kan inchhungkuarah Lalpa a cheng em? Inchhungkua in dam em? Min hruaitu tan tunge kan duh? Lalpa kan duh em? Natna tidam tuah chiah te, pawisa nei lo min tanpuitu tanah chiah kan lo duh nih chuan Lalpa hnung zui tlak kan lo ni. Nitin Kraws puin mahni hrawng pawisa loin a Kraws chu putun Lalpan min sawm a, Kraws ram reh chuan thi turin kal ang u. Haw u, a thihna thi ve turin kal ang u. A thawh lehna kan nun theih nan Lalpa i kawng u. Thil inthup leh kan hriat ngai loh te kan lo hriat theih nan a thara Krista ropuina changtu kan nih theihna turin Zainain Lalpa hneh i kir ang u. Lalpa chu ang ui ko zel ang u. A hnenah i inkawl tir tlat ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak leh kan hun hman tak te Lalpan tu leh tha tiangin kan za chungah mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu tawi te kan tih rik tak te mal min sawmsak kan tan nunna malsawm lo ni rawh se. Lalpa zaina ropuina chawmawina zawng zawng kan pe che i tana hun leh ni te dam chhung ni te kan chhiar thiam theih nan fina thinlung min pe in i ropuina min hmuh tir ang che tin khawihna kan Lalpa Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.